zanina kan movie an ho tur chu terrified ti kumsang ni som pasarian ti chuakhani Argentina rama kho pakhat lo langin Clara yan ti hmeiche pakhat apa saljuan anen chawa chengte chanchin ani zan kha chu chuan a lo ho hun nga ka Clara ya ma chawa lain Clara chuan chauka sing train atangin umak tak tak ron chuak a hria ati hlau hle ni chungote chuan ama than tum thuan soi ni om tak a hriat chuan ati hlau thong zuala an chauka apo ngam to lowin choi po siam zui ngam ta lo ani chuan a lo ho chuan Clara chuan thilmak a hriat chu lo khil ngal vata masa chuan an sing train han en ve chuan engma kha ve lowa pipe chunga tui chevel ri mai maya ngeiin thilpa ngai ani a ring ta zok ani mase Clara zok chuan thildik lowa tlata hriat na nei thung atuk singdar nga vela chuan Clara pa thuma lain chuan a chu a in bang ron chum ri bur ni tak hian ati hara a thenom pa Walter in lama tanga ni ring ani Walter chu san re tak tak thlenga thom siam reng thrin ani awangin chuan thilrum takin bang chu chum let ve ya ain lama po vakalin vahawa tum nge ya mase doorbell vai nga maza ta me poin tuman an chang theilowa a thilrum zual hle ni chuan a chu ina kir le ya relo te hnuwa a thom hret chu Walter in lama tanga lo chuak ni loin an bedroom lama tanga lo chuak zok ani ti kha chuaka chuti lai chuan sawar po alain on reng bok chuan a chu Clara I wangai venturin atlan luta thilra phlak ta ka wa hmuta ni Clara chu thidan maktakin a lo thi towa ataksa chu borwa ka kangin thil mu theilo hian in bolna room banga a vochor chor ni mai hian alanga ni chu thila thlan hnu chuan a chu paranormal investigator pathum janowa maroile rosentok te hian an ron pana an pathum chuan a chu anupui thina mo phurtu ani an ringlo vekani kumsangka zakwa somko pariata USA thiltheng pakhat Clara thi dan nena inang takpo an hmu tir nge ni anzo chunzom zel lai chuan thil makta ka chuaka karni kalta tangkhan an then oma Walter chuan ain chunga san reilam minol puyan mudre to hnuwa thom mak tak tak anei thin tiani hun kal to lo lang lein sin chu Clara thi ma kar eng moza ta kir le ya Walter in lamaron lang ve thungani chuti lai chuan Walter chuan ain chunga thil mak tak tak atonga ama chu chuan ma chon ngam loin paranormal expert eng moza ta pana ato pa chuan morai beturin thuronan petani Walter chuan rang takin morai te office chu phone a ain chunga thil makleng te chu khil ngal vekani mase bandui thlak takin morai assistant chuan a boiri thulo khilin hundanga lo phone le mai turin a lo tia chumizan chuan a muthil lain Walter chu akhum ama aron cheta wangin a harzoka ama chaw cheng ani wangin ain chunga tuma danganom lo te kha chiang hle ni khum hnuai le avel chu en kwal non seka thil mu nei lo ma se khum hnuai tangin tue moina nen rang ni hian a khetlat ani atuk zinga Walter aron har chuan ain chung chu lo hnok nuai maya thil chi khang khang chu son kwal le the dar vekan lo ni ya a chan tu ro manga khelo ani thil makta ka thlan chunzom zela wangin Walter chuan morai chu phone le ya mase assistant chuan lo ngai poimo du loin fiana chiang takom lo chuan morai in case investigate ngai lo thu lo hrila chu wang chuan Walter chuan a bedroom a camera kama zan lama thil thleng te chu lak fu atum ta ni chuti lai chuan a kha Walter te in lama chuan a ron kala anin banga khironom chana chuan Walter chu va mo puwa zinglama Walter in atang chuan thombeng cheng tak tak a hriat thin thu po soi tel buk mase Walter chuan ain chunga thil thleng dik tak chu lo hil du lowa aina thom that mek wangani thu lo soi de ni chumizana chuan camera buat sain akhum lam hoina kama thil magdang ron thleng le tranin bedroom light chu ron thim thuta a camera stand chu ama tluin Walter chuan bang pakhata hlim thla muzui bo camera tluta ina lak chu han ena thil mak tak muin
mihring ang tak ala khiat ngai lo a khumbula ding hi muwa zoi muang in wardrobe lampana kalin anuwa bo zui ta de ani thil thalo wa thleng dona khriain waltara chuan pistol ala chuaka athil muluna wardrobe chu hongta ni maktak main achunga chuan engma logum lowa lauma kieng to khriain waltara chuan footage chu ai non leya ma se khriat lowin chu thil maktak chuan hnung loka lo ding rang to ni atuk zinga chuan anin bullo kami naupang pakhat zona anti chuan waltara in compound chunga tuipampa tuin tumina ron kala mase waltara chuan lo hawin kalson vat turin alo tia naupang zona chumuang changa tol letin ahnunga bas lo tlan chu mu lo wangin bas chuan a ron suwa ahmuna athinga lani zona thina chuan anu alice chu ticket cheveka ni enga mazat nu a chungte laina le thenom te chu avuina an ron kal khoma masian phum hnu ni lina chuan thilmak zo ka thleng tan ta ni zan kha chu alice chuan pona tanga ain chung thlenga hniak nu chirdia kai hi muwa thildik lo lian ta ka om ti khrein police officer le abial pahlui ni bok fune sa anti cho ko tangalani fune sa chuan forensic investigator hlui janowa thilmak tak tak lo chi chuak to thin tu apun veleya aron thlen chuan jano chomeng phok na sa hleya jona kujung tang chena sa tak le in chunga thilom dan khang khang atangin jona ruang chu ni enga moza chung a thana tang a main hai chuaka in lama lo hole ni nan ngai ani awum sia chu ruang phum to kha thana tanga ron chuakin in lama ron pan le tinani thil thailo le hlawom takani wangin janwa chuan zona ruang chu thuthang diklo thei ven nan phum le wata rota ni angai dan chuan dan pa nga in chu ting thil chu sawifiah thei ani lowa thua dar zel chuan alice chu rir buai anga ngai ani theiba ka buaina na sa zo ka tok thei ani master rongan son ma in janwa chuan funa sa chu alicia i muthil na dam doi pe phot turin atia humvelo se an du zok wangani Lo mejor va a ser volver a enterrar. No decimos nada. Creo que sí. atuk zinga chuan alicia i in pona thin lain jano chuan mogai waltara in thlalo la kwal mek chu muwa waltara chu rai tak mu tu rom to lo chungin mogai chuan doorbell a me khan chungla matangin tuemo inan chan thua soitlatani jano chuan mogai chu paranormal researcher lar takani te khesa a seminar enga maza ta po kal to nge ni reifen ti ti nuwa jano chuan mogai chu in chunga khroiluta zona ruang alicia yi inala om chu mu tira mitam tak ang lo takin mogai chuan makati mel lem lowa heting case lo chuinem to ni mogai chuan waltara ina kal chan chu amalo ka khan thil maklengte video adon wangani thua soya chu chuan a benga verema wangin ama ngeiin ron en fi aduani waltara in le an venga thil maklengten inzom nan nei theidan an soilai chuan naupang dang to manti zona thrian pa chu alicia yi in compound ta chuna ron lon liama an fiam na toy stang ron la ka tumani midang chuna rak thoman hria mogai le jano chuan an pan ngal vat bu zona rong cho chet le an hlawa wangin freezer an da luta pangpar potin kongka ando khar ngal bu masen hriat lowin to makhan anu phone mangin thil thleng zong chu alo record vekani relo ten huwa fune sa lo thlenga freezer plug chuan phoya power an off roll chuan chunglama tangin thomak tak aron chuak ngalani anuwa chona ruang chu freezer nen chuan an phur chuaka phumnon lein tuntuma chuan cement an chun nan towa ruang kha alo chuale an hlau wangani hunpa ngai ron lang lein klagai thi hnulok kha ni leya janowa mogai le rosen stock te chuan
chuan a chuan tlowa anin chevela chuan investigation nei an dil ani Clara in Walter in le Alicia te in hi in hnai tak an nia wangin in zom nan nei an ring tlata chuan a chuan investigation an nei chu a phal sakta ni morai chuan a ina en dika Jano chu Alicia ina ve thungin Rosenstock le Funes chu Walter ina an lut ta ni del continente. Con Walter. Investigation an tran chuan Walter chu rai tak a hmu to lo thu a soya Rosenstock chuan ultraviolet light nuai chau hmu thei symbol le ziak mak tak tak a hmuwa Walter a hmel reng hmu tur rom lo ani Masen zon chunzom zel hnu chuan thil dang dai tak tak an hmu chuak zela morai point Funes a chu light thim vek turin a lo tia a chan chu experience atangin paranormal activity lam chu thima anin lar du zok thin wang ani ya Rosenstock chuan an tumber chu amo phurtu hno bo ni loin thil thleng dik tak hriat sian theina tur finfian a khol khom ani thua soya investigator te chuan an case atana la poimo tur thil rang an la khom ta ni relo te hnuwa Jano chuan tu ti hriat lo phone call adonga Alicia omna ron zotin Alicia omna hmun phone number an pek rol chuan call tu chuan phone ada ngal maka tomanuin afapa in morai le Jano ten Zona ruang freezer an da lut live video maktak alak fu chung changa ron zona voicemail po a hal book investigation a kalzel lai chuan in pathum an en thla ka te chuan thil maktak a thleng rol ta vek maya Juana ina chuan morai detection equipment chu chanom loin a maina ron chiang lowa chuti lai chuan Walter ina Rosenstock le Funes te chuan thil rap thlak dang an tonga cabinet hnuaia chemte le thil chi khang chu magnet chaktakin a hi bet vek ang main ain khai kang vek ani achan an hriat chu main chemte pakhat chu ma ina ron cheya Rosenstock a kuta a vidzui bo Aquí adentro. Relo te hnuwa in chunga thil chi khang chu khoitu om loin an che kwal vela Creo que es. Me alegra mucho. chutiang thil tho chu Alicia ina po alo thleng ani Rosenstock chuan chung thil thleng zong chuan in zom nan nei vek a ring het sawa angai dan chuan Walter in chu chulai vel bora thil mak thleng zong bulpui berania thil thleng te chu logic sawifiah thailo khopa amak zel wangin Funes a chu azam tran ta Jano a kha phone in investigation ti to pa du thu le chu hmun chu chuasan vata du thu a soita ni ma se phone a anin biak lai chuan Jano chuan thil mak tak a hmuwa Walter in chung malama mi hring ding ni om tak hmuin Funes a chu Walter a chauka a om sia chu thil a hmuna nen chu in thlatle sia ni chu thil chuan space le an thil hmu thunun theitu thil dang a omani an rin na ting het sawa Y no lo veo. Sí, es raro. Ah, no, tenés razón, no es en la cocina. Hay un tipo en la ventana, no sos vos. chuti lai chuan morai chuan thil mak thleng thin le chulai hmuna tuite chuan in zom nan nei ti kha chuakin ates na pianga tuetel chuan a detection equipment chuan engemaw man thrina arin hlelna finfianan zona in banga khilian tak atira tanga makati to building khipa ngai ang lo tak chu en chian chun zoma chuti lai chuan Rosenstock a chuan Funes a hnena thil poimo tak alo hrila Walter a ina zir chian lain Walter a ti boi tu thil mak tak chu engkal then khata tang chau a hmu thei tia hriat chhuat thu soin a omna ngai atanga en chuan chu thil chu hmu thei lowa mase hmun dang engkal dang atanga en chuan a hmela lo lang theya mi hring khovela cheng velo ni mai hian a lang ani an thil hriat chhuat chuan boina thlan tu ber chu an khovela mi ni loin dimension dang atanga lo kala ni arin nge tir ta ni Vista.
chu chuan fune sa chu ati hlau zual sawa waltara in atang chuan chuakin Alicia in lama Janowa muturin akalta ma se va thlen chuan Jano chu mutur alawom to lowa in chung chu lo hnok nuain room engemaw zata adar thlang ke adar nuai bokani hilhai taka umlai chuan fune sa chuan cabinet chunga tangin rak thom zoite a hria thomlo chuna zon lain thilra phlak tak awa muta a Jano taksa chu ramlo tak hian cabinet chunga alo tangani makle zual chu cabinet chu akong kharlama tanga en chuan Jano chu mutur rom lowa fune sa chuan cabinet hun danga ti chiat nuwa enggal danga tangin a mu thei chawani Jano chu anom na khovela chuan om ve to lo ni mai hian alanga chu thil mak taka wang chuan fune sa chuan chulai vela thil mak thleng ne na in zom space danga Jano chu hroi bawani to ni na ngai ani chu tiang deuh chiat chuan morai khan waltara chu chuana in bang khikara tang tiang mu chuaka Escucha. Soy Mora Albrecht Carvajal. ¿Me puede escuchar? Aum dan chu Jano ne nain ang chia mihring khovel le dimension dang in kara antang dun ni hian alangani relo te nuwa fune suan morai chu aron huwa athil mu zongjong chu hilvekin thil poizo ka thlengzel dona an kheta wangin morai chuan rosenstock biak atuma investigation chu ti tobri turin hil atumani masia chang thei mai lowa morai chu na rin dan chu soitranin anma chon mek te chu tharau pa ngayan tiang ni loin dimension danga tanga local an ni zoka arin dan chu rosenstock arin dan nen po loin ang zelin waltara in chu thil zongjong thlen chan abul puya ni po an ring ve ve ni morai chuan dimensional bridge emo khi emo awmani ringa chu chuan chung thil mak te chu mihring te khovela alo lu tira ni ringa tui chu an ron kalna anin biak na in thla punna le mihring chunga an thunai na man ro berani tia soitel buk chu chuan an venga thil mak thleng tam takte tuinen in zomna an nei chan chu khil fiani morai chuan zona chunga thil thleng po kha tipal thila thlenga ni ring lowa athi malok khan waltara compound chunga tuipam patangin tue ina morai seidan chuan ronbe thintu te chu dimension danga tanga local an nia wangin pangai takinan lang theilowa enggal than khata tang chau an mu theya an taksa pian mangpo mi hring te khovela thilom engma ne nain anarin lo thua soibu mase soizo main thilra phlak taka thleng leya ataksa chu bangkhia chuan thachak tak khian aron podlu tani thil chu thlen thuda wangin fune sa chuan engma ti man lowa athil ton zongjong chuan fune sa chu ati hlau toema wangin heart attack anei pha hiala mase ba nei thla takin adam chuak thei hlowa in ngai tu fi ma tumlai chuan bangkwa tang chuan thil mak taka ron wak chuak mek ani chuti lai chuan rosenstock apon thilra phlak taka tong meka waltara in chunga ala umlain ahnunga kongka chu amaina ron in honga thimatang chuan mihring hmel mak taka ron langta ni tlema ziom deuh hnu chuan fune sa chuan tuemo biak atuma ma se phone battery alo thito thung relo te hnuwa in chunga furniture chi khang khang chu khoitu omlo hian a ron che kwal leya ma se chu thil thleng chu rei lowa chu thil mak tak chuan hnu ma hnu che lowin aposi le ta ni relo te hnuwa ali se chu fune sa muturin alo kala toma video record morai le Jano ten zona ruang freezer anda lud lai hmu hnu chuan ali se chuan fune sa le investigator te chuan alaka thilze pan nei a ring ta ni fune sa chuan an thilti zongjong chu ama ven himnan le thilabui chur zelo nana ni thwasoya an buina kara chuan fune sa chuan ali se chu damdoina hroi turina nge na heart attack an nei hnu tang khan thokala har sat reng ani mase karan pan lai chuan ahnung sita zona ruang kha alogom tewa hmuwa engtinemo ali se chuan afa pathan chu lai lein arong chu aron la chuak le alo ni
thleng chu buai nuai to wangin fune sa chu ama ina ka ra luta athil mu khang chu na ti hlau toy ma wangin kalsan veka tumta ni man mota kina tlan chuak ta hun relaya inti thoven deu tuma adin lain a police radio atangin police dangin alise ina awom thuaron soya chumini chuan alise chu police station a localin fune sa hmulo tuma a hmu thei tak lo wangin officer chuan thil bo zui tumin a in lama local veni chu thua khir rol chuan fune sa chuan a tlai ma chuak vat turin police chu tinga la ma se call poti top main officer chuan jano in chunga te equal thuaron soya awom dana makhle thua seibu zan khat chunga thilton zongjong awang chuan fune chuan investigation a telve piang chunga thil thalo ta ka thleng zelani ti ring hetlat towa thil thleng chu waltara klarai le alexei te in bulvela in tran tia khriata wangin fune sa chuan beidon na nen thutluk na siam ta chu hmuna chuan kir le in mitam tak nun na la to tu supernatural thil thleng te bulpui in pathum chu ti chhiata tumta alicia hi hun hima a hruai du ba ka thil mak thleng te ne na inzom na nei niarin in te chu halgal vek atumani mase alicia hi ina thlen hnuwa mun rang petrol le hnu chuan alicia hi rong chu hmuhlol maya engchiang ya chunga thleng ti chu hret chho the ani to lawani chu thil chuan thil thleng chu control thailo khopani to tiarin na ating het sawa beidon na nen in chu hala tum tlang ta ni maktak mai in fune san noal ano piangin petrola de kai mai na thile zela ulukzo ka en chuan janu kha abul hnai loka logomin petrola kan kai mai in nol chu lo chem hlum zelani kong dangom to lo wangin fune sa chuan a pistol mangin petrol chu kap ta in chu kang ta hluah ni khata lo liam le towa zona kha police tan thulo zotin janowa morayemo rosen stockton en in biangnan nei man zotani in pathuma investigation an nei nu khan investigator pathum te chu nu ma chui tu ram loin an boveka zona researcher pathum te khan klarai thina chui tu rin an ron tlongai thua soya case ne na inzom na nei fin a then khat po an hu tir thua seibu officer te chuan fune sa chungchang an zo chunzoma chuan a hmu hun ber chu chuan a vuina elisei ne na ni thualo soya police te rin dan chuan fune sa chu chuana waltara le elisei te in kanga mo phurtu berania kum khata liam hnu poin fune sa chu hmu tur ala omlowa tlanbo anga puan ani to ni ma se zona an zo chunzom zel ma chuan chuan officer te hnunga kongkalam chu ena rosenstock a adin verang thua se ni mase police te chuan engman hu velowa a hnu loka cher chu a maina ron leng pheilo pa a movie chu top ta ni